Mahse, kan zuk hriatpui chiah lem lo a ni. Tirhkoh Paula ten chanchin tha an hrilh a, Tuipui ral an kai a, Sap ram a lo thleng a, Sap ram ho Sap ramah chanchin tha nasa takin a darh a, chuta tang chuan chanchin tha kal zel a kal zel a, vawiinah kan ram a lo thleng a, keini ai hian India ramah te Khasi ramah te khuan an lo hre hmasa zawk em em a ni. Keinin kan hriat ve hnu kha chuan a Mizo tawng takin an lo pal chul hnu tawh pian deuh thaw khawpin an lo hre chiang tawh a ni. He Pathian Lalram hi an hnenah a lo thleng tawh a ni. Chuti reng chung chuan kan Lal Isua'n Bible tlang dang kan han chhiar chuan, Khu laia kan unaute kan tih mai thin, Juda hote hnenah Lalram chanchin tha hril turin a lo kal a, nimahsela zawng miten an lo sawi angin ka mite hnenah an lo kal a, annin an lo duh si lo va. Ka Lal Isua'n Nangni ho hi a chanchin tha reng reng in hre duh lo in ngaihtuah lo va, rah chhuah tura hran in nih teh lul ve nen, rah chhuah tura Pathian in Pa in a ruat in nih teh lul nen, nimahselain kei chanchin tha hriltu ber chu engah mah min ngai lo va, min duh lo va. Ka la insuanna tawk takin rah chhuah thei lo hnenah ai chuan rah chhuah thei hnenah he chanchin tha hi pek a ni ang tiin chanchin tha chu ram dang khawmual dangah khawmual dangah an hril zel an hril zel a, an kal zel a hnung ber a nuam a tih khawpah he Zoramah hian an lo thleng ve a, kan mi awmsap te chuan Khawvel hnam kan hmuh zawng zawngah nangni ho hi bal ber min ti. Chuti khawpa bal chanchin tha hre lo kha vawiinah chuan chanchin tha hriltu ropui tak te kan lo ni ve ta tih lah kan sawi sual lo ang chu maw. Hei hei chanchin tha hriltu. PC Lalmuanzual pawh hian Delhi tlang bulah chuan vawiinah hian thu sawi mek a ni min khan ka zuk phone a, chanchin tha chu hmanah an hre tawh. Mahse an duh lo, India ram zau tak khuan an duh lo. An hre vek lo, sa pawhin an hrilh vek tawh. Mahse. Chanchin tha an hriat ngei Kohhran hovin kan duh si a, an duh si a, kan hotuten vawiinah hian an tir mawlh mawlh mai ni. Ani pawh hi kum nga mu lek a lo awm a, Kohhran dik tih tur pawh a la nei meuh lo a ni. Kohhran damtina hma lo lak tawhna tia zarah leh Kohhran hoin hma lo lak tawhna zarah mi sawm rual vel te chu kan inkhawm ve thin an ti. Hmanah khan India ramah chanchin tha thleng tawh kan mithiam te chu inhre vek ang. Missionary hmasa te chuan pheikhawk siamin tan an la a, mahse an thusawi an ngaithla duh lo. Vawiinah hian kan Pathian hian hmangaih bik a nei emaw ni le kan ti thin a, mahse chanchin tha engah chuan chanchin tha chhandamnaah chuan Pathianin hmangaih bik a nei lo va, duhsak bik a nei lo va, he ram chanchin tha hi mi zawng zawng tana a pek a ni a. Hre turin a duh a, ka la Isua nge pawhin a zirtirte hnenah, Ramtina ka lu la chanchin tha hi hil rawh u, a ti a. Chutiang khawpa phal rai leh mi zawng zawng tana a pawisa a ni. Mahse Bible kan en hian hmangaih bik chu a nei ni lo maw kan ti thin a ni. Hmangaih bik a nei a ni kan tihna chu mihring a sawi tawh ang khan mi ngo an lo kal a, an thu lo awi ang che u an tih lai khan. Chanchin tha hrilhtute chu an lo thleng ta ngei a, mi ngo ngei an lo thleng ta a ni. He ram chanchin tha hian rawn hrilh ta a, chu chu vawiinah hian Kohhran hovah kan ramah hian a pangaw zial mup mup a ni kan ti dawn a ni. Vawiinah hian chanchin tha lo thleng reng tawh a, sawi sawi ngai mi? Pathian ram chu lo thleng reng tawh a, sawi sawi ngai mi? Tih mai awm khawpin heng thute hi kan pel em em a ni. Inkhawm apiang te, kalkhawm apiang te, party kalkhawm thleng pawhin heng thute hi kan sawi thin a ni. Heti rual hian tlem a kan sawi chho duh hlek chu vawiinah hian he Pathian ram hi kan Zoramah leh keimahniah leh kan khawvelah hian Zoram khawvelah hian a thleng tak meuh em tih lai hi han pum zui leh hlek ila thain kan hria a. Bible chuan kan kan chhiar chuan Pathian ram chu ku chhunga awm a ti a. Kan ku chhunga awm hi engtianga awm tur nge ni? Pathian ram kan ku chhunga awm anih chuan engtianga awm tur nge kan ni? Vawiinah hian Pathian ram phenhlawhna, ram huai phenna thinlung kan hmu thin in ka hria. Kan awmhawtute ngei ngei pawhin an hnawt chhuak a, hnawh chhuah hlei thei lo te pawh an awm a ni. Chutiang chuan kan ram chhungah pawh hian Pathian ram thlen hlei thei lohna mi tam tak an lo awm ve a ni awm e. Chu mai chu duh tawk lo ta ila. Vawiinah hian a zau zawk a, kan ramah hian thleng se kan tih na chu Kohhran ho a thleng mek rual hian kan kal darh a, pawl da emaw, politician hmunah emaw, ram rorelna leh kan rorelna hmunah emaw heng zawng zawngah hian Lalpa i ram chu lo thleng rawh se. Kan thinlunga awm ang hian kan kan thinlunga mai ni lo hian kan rorelna leh kan ram chhung eizawnna tinrengah te te, kan luidungah te, kan khawmualah te Pathian ram chu lo thleng rawh se tih hi pawimawhin kan hria a. Tiang zawng chuan zau tih hi khan sawi kual te kha a tha lo ni dawn te kan ti a ni. Vawiinah hian kan dinhmun inen chiang ila, Pathian ram hi kan thinlungah a awm ve nih chuan he Pathian ina min awm semin duh dan te, Pathian in awm semin tihna dan te, ama tana awm semin duhna dan te kan hmuh chhuah kan hriat nawn leh a pawimawh hle in ka hria a ni. Awle vawiinah hian Zâwkin hi kan sawi zel pawh chauh ang rualin Kohhran ho hian kan ramah vawilah kan hnenah Pathian ram a awm mek e, ama rawh chu tuna mi hi duh tawk lo ila thang zel tur kan nih avangin Tunah in thang sual zel se Kohhran ho ah leh pawn lamah pawh Tunah hian lo thang sual zel rawh se. Lalpa tute mawlh in sawm chak rawh se. Amen.